Champhai police checkgate bungrotlang tir chungchanga FIR thelu ni ti social media aron dar leta hei hi adik chialo checkgate an duty dan hi tarlang masalok teang chhun duty anoma zan duty anom le boka an duty hun hi nikhata te anin thlak mai thrina chuwangin duty anom nual tinani chu FIR thelu ni ti chungchanga hian voin lama luta omlem lo ti hriatania nisom pathum zana duty officer chuan hemi chungchang kalpui zel dan tura FIR emo inquiry nei turin emo thutlukna siamalani don tiasoi tuna kan boipui tak ber social media dara khan Champhai police station a ayo hanom boxi lawa asoi chuak tu chungchanga hian video masa khan duty officer soi chuani lo ti kan tar langa hei hi lir thean ti din trumami khanin FIR arihman thuake ti na ani tak ber chu police chungami ti nge ponlam atangin ti achiang lonin kan tar lang boka police than khat chuan an chung te mo an thian te ti ni theina lai om ti min hrila chuti rolin he thuron chuana hi police atangin ania duty hi anin thak ve renga heng boro komlai vel hian a duty tel ve nge nia hriatania tunge tia hian buaizui ro chu kan tumlem lo thung achan kan soi fiang athu thedara hian lir thei som pakhat an lo ti din te chu an tlang theya chu thildik lo nia hriain asoi chuak nima yana langa tu soi chua poni se dik duna wangle thahnem ngaina wang ti hriat thei chumia wanga amma hriat chua phet tumna hi thil trul berniin alanglem lowane Mizorama hian hetiang chi whistleblower antiang hi kan nei tlem emema soi chuak du mitlem te kan la om hi alomom hlezo ka inti mu chi tak zo ka ne ramdanga chuan tia hian kalkualok teang Facebook le Cambridge Analytics in ahmang tu te data an man swaldana mimal chanvo dikna an privacy kain noi bo chiat na aoma athok tu te soi chuanga mazara khovelin hre chuak ta Cambridge Analytics hi an tlachezui ta nge ni kha US sarkarin ami puite ayan thak dan chu Edward Snowden an asoi chuakin ani phei chu Russia in hum himna azona ngai hiala anrama akir leni chuan ramphat san tuwa pu thei ani donane chutiang khop chuan dikna duin an kal kanrama hian kan kaldan diklo tia soi chuak ngam kan nga lem lawa eru na chungchanga nita sela kanin je pui ani chialo poin soi chuak du kanom ngai tak lawa chutiang kara dik nia hriatte police ril runwal theina chungchang te soi chuak du kan loma hei hi langtlang taka kaltumna ani jok lom ni ti hi kan zona ni tuntruma thilthenga hian police kut phuarna chungchang soitelania police kut phuarna hi sarkar masahuna khan chiang takin kan lo mutoa magisterial inquiry put rute kuwa boruak wanglai khania kongpuipa ngaya lir thenge moza tan kal theya checkgate police duty te chuan traffic nan lo thok deuh top mai ani tuin nge kaltlang tir tura thupe tia hian Mizoram kan buai nak to ni kha chutiang che chuan tuntruma hian asoi chuak tuwa in thilthleng hi poimo ta jok lir thei som pakhat te kha engtin ngen tlang ti te khamitrum khan mel hriat intinei thradevin police ten vau nia soite oma police tan anti din to sa han chua le ngai ta te kha nual roina tham tur ani dan te thlengin ari boka heng zongjong a hian nizana kantar lang to engchin nge khap tilai hi chiang ta sela chutatrang chuan tu diklo nge ti hi a hriat thei main ari nomane khapchin le khaplochin a po hian buaina alo om thei tho kan ti to kha athabera chuan danangin kal thei se ti hi nia hemi konga malak na tura sarkar mowa kan da deuh thin abung ro chulu tu te poin thiam lo na chin an nei ve tho tialang thei
COVID-19 len ma khan bungrua hi danang poa lak lu theina kong awama chumi tur chuan license nei trula chubaka chia choi tur neu te document boy pui tur le ti fel ngai te awm ve thlua chulama chuan kongjong talem lowin chia kan choi chuan bungromana sang don ti chuan lamin kan kaltangat ngat maya thamna poisa thlau telte alo ngai ve chen boxi nen heti zonga bungrolak lu hi kan that pui lona kong tam tak soi tur omani COVID-19 leng an ziom deuh hnuah khan dananga bungrola lut turte tan gate hon thei ti thupek chuani hnuah khan dananga bungrolut po awm thei ani kha tuna Burma an han buai le ta kan soi tawangin sumdona chuan in sumdon ton tur angai miawa hilama ti felna tur angai dona wangin tundin hmuna chuan danang hian akal thei kher lo mai thei mase border trade hi ani na ang taka kalpui turin sarkar atanga sumdong te poin mo phurnan nei tialang thei dananga laklu theina kong kanzong ani lo chuan tunang hian boina achuak le lowang ti soi the ni lowa sarkar in thla khun te po ala om nge yang home ministry lamin an ham strict vak lowani chuan pulisa poisa pek te kha thengle theidin hmuna ading ve thei bokane chubaka chuan hetiang ani rau chuan police te langtlang takin kalve to ro se ti rotna om boka poisa an khonchung changa electric bill le ti vela man thina ni ti kan hmuwa an hmang tak takem ti te thlakata engzat ngen lak luwa engzat ngen man ti te kan riat pui mi alowa kuwa kalai ngat phei kha chuan engzat chi ngen lak thina tu tenge chutatanga hlok na tel tia te po mi puin ngai dan chin tok kan nei to thrin dan le thu pek ken ko konga kan thapui beran neya dan zom konga kanen ton tur mashruwa ya kan nei te ani vetlata chuwangin whistleblower po hian an department chunga siam that ngai omani chuan je phlek lovin han soi ve theita sela lomom tak turane in siam thatna hi home ministry poin kan department atang hian in siam thamasa ang antitani kha emponi se tiswal hi injirna ta na thra tiswal pom thei mi lo na hmuna masona om thei lo antithrina tuntuma kan tarlana hian mipui police le sarkar lama tiswal om theiang in siam thatna ta na kan hmang talem lawani chuan a ho ve ngotang le